kumsang ni parok ni puilai khan kumsom pakomi Jessica O'Grady chu tlaive to taka achian pa an omna khwa Omaha Nebraska chengve thau motora akal chu aron ho tareng reng lau maya achian pa ina hian zanpo ri angal tumakal ani nge nge a ama iro chu achian pa ber hian a ina aron kal lau thu a soitatlat mai Jessica email shat li achung te chu anmang angalin hemitlaya akal chhuak hian thil thalo tak atok anyang ti chu an rin thu ani tarngot maya hetia abo hnu hian police lam chon rin hlel an nei ngala ma se fin fiana thatok tak an hmola awangin poi khoi tua an rin chu an man mai ngam lo nge an ngam zok he case kan han soyanga kan rin lo le alan dan mai ni lo anga thil thleng kan hmu thwa don ani Jessica O'Grady hi Omaha Nebraska khosale seilian ni in zirna lampo Omaha a hian high school akala kumsom pakwa chawlani ma se mi puitling ve to tak ni in high school azo hnuwa an in chhuasanin an in atanga hlalautea a thian ti patni nen apartment an lo ave a chutia an omshan ve ta ka chuan an kho restaurant pakhat larve taka whites na thokin heti chung hian University of Nebraska a zirna a chhun zompa thowa social studies a degree nei tuma bein zirtir tu ni chu atumber ani thin zirtir tu ni achak chan pakhat po naupang thil thar zirtir vel hi anuam ti zong tak ni in whites a thoba ka mi naw omin ain hlo pa buka hemin nuwa phe hi chuan zirtir tu ni achak na chu zwaltel telin college te akal ve de hnuwa tho chwa tam adu awangin azirna a chol lai lok ri a achan po poisa tam thamjok hlo chwa adu wang ani deuh ber he mai ba ka midang ti ne na in lei china ngai zong chung chang po angai to na sa zwal po niang kum khatli achan ve lai angai zon to high school akal chung zonga abel panen anlo in chen fel che anen nun bul chan pui tur mi padang anon hlim taka ahman pui tur chu angai to ve reng thin ani heti la hian Christopher tinena thokovin ani ero restaurant a bartender ani thung Omaha a sumtho chwa theyang ang thoka omve in ani po University of Nebraska a zirlai ni ve thin thawani a ma se sumtho chwa tam adu zokawangin a zirlai aban san le a mitai matak ni in anna a kaisan atumru ema wangin darkar tam tak athok ani ber Omaha a chengve thawni in anu naw anu te I jeni nen an cheng dona ma se in khata cheng angni ma se anu te in hnuai basement a omin luna shan pa anei thlap boka hei wang hian in shan lu ang tluk ni in ama te in akhosa ati thei ome ti chuan Christopher le Jessica I te chu an na thona hmunin azir bok nen in nel tel telin anin zui chuta Christopher in lo in alo zir ve zel bok si nen anin ngai zona tanga reilote mei tha kumsang ni paruka Jessica I chuan a thian pa hniana a rai thu a shil tak mi amai mei ni som pahni kumsang ni paruk ni in zirtop ni ani a Jessica I chu a hna thona arun lang tatlat lau a hna thona hmun hi Lone Star ni in hetia a hna thona lama alan la owang hian a chung tili a thian te chuan biak po an tum ngal cha chara ma se an han soi ho chan chuan Jessica I chu ni lai tho tani atang khan tu ma in an lo mu to lo ti she chhuakin mak an ti hle maya an ma ni ron tlo a ron bi fo thin tu an om ta lo mak chu a chung ti po an boi phai in chutia a om na chin an shat lo ta ka chuan police lam an shatir ta wata police lam po in thei top lo chho pui ve ngalin Jessica ini shauna shelai chu Jessica I nai tu ani a ani chuan Jessica I chu mei ni som ni lai ni a khan softball games an khelna kha a hmon hunun ber tum ni in a soya ma se an games khel le na tura a hmutare reng lau ani heti la hian Christopher etwa te ro a ina abial nu nen an lo om ham ham maya ma se abial nu chu Jessica O'Grady ani mia lo a pui mek chu a ma atang dei to a alo ngai zon Michelle Wilkini ani dai mai Michelle hian Christopher hi anna thona hmuna tho March thla kumsang ni panga khan lo tongin chian in kom ngei tak an ni a ma se re lo ti in ngai zong chhawin anin hmangai hle a ti chuan kumsang ni paruk January thla lo ni mi chuan
Michelle chu lo rai der to in anin kar thoi ro mi tam tak chuan an hri lo thung Michelle soidan chuan me ni riat Jessica I bo ma ni hni la oma Christopher ne na in nei an tum thu an lo soi to ani oma kumsom ni tling ve don che in restaurant a bartender ni in Christopher chu no pang pahni te pa alo ni don dera chu po phir lam ni lovin an nu te in anglo an lo ni reng mai Michelle chuan Christopher ne na in nei tora ruwa manna an siam nu apo Jessica I chung chang chu engma shilovin about thu thang vela a ming chu shema se a pasal hwal Christopher ne na anin ngai zon ve thu a shilo shim shima chu mai ni lovin fa apai ti phe chu rin ngai na po a shat lo ba ka abel pa in alo ngai zon ve tho chu tuna a omna Christopher in ngai chu abo ma a akalna nunung berti po a she hau lo ani ti chuan Jessica I abo tir khan ani shauna sela I chuan azong hal charchara chutia azonna chuan restaurant a thona Lone Star a po zongin chuta na thokte chu a thei ang angin azot veka chungzinga chuan Christopher a po lo tel ve in ani chuan Jessica I chu me ni riat thole ni kha a hmon nun ber ani thole atuk ni lai nia in mu antuma ma se a hmole tak me alo thu alo shila he thu ang che hian Christopher a hian police a ina local te hna a shil boka ti chuan police te a ina vakalin ama phalna nge ya endi kan dila hetia a ina police te an voi khat kalna hian mi in dap theina lekha police te hian an nei lo awangin Christopher phal lo na mun ero anjong thei shi lo thung ma se Christopher chuan hetia a in police ten dap an tum na hi alo du lovin chu ai chuan mi in dap theina lekha an nei atanga ni engemaw zat nuwa lo let le turin alo shila ama iro chu police lamin an ti luitlat awangin ama en puina hnuaya a in chu an dap a phal tange nge a police te chuan a in chu uluk takin an dap ta a ma se a khum an han en chan don chuan en fia angai lo thu alo shil ngal ringot maya heta hian police ten an rin dan chuan Jessica I chu aril ru anat ema wanga mani in tilum ani an ringber Christopher ina ahmania an omdun awanga aril runa chuan thunhu chhia nein chu a thunhu chhia chu Christopher khum hnuaya ada an ring boka ma se hetia rin dan an nei hnu hian police lam chuan avoi hnin atan Christopher in chu an dap le a heta hian police chuan a khuma thi sentlem kai an mutatlat mai ma se Christopher chu lo in soi fia ngalin me che thi nei akai pal ni in a soya ma se hei mai hi alo ni lo police ten am address an han en chan chuan a le lama thisin tharlam vak lo kai an hmule a heng thil an hmu hnuwa phe hi chuan police te chuan uluk le zwala an dab le ba ka forensic lamin uluk taka en fia ngal bukin thisen kai an hmu hnu darkar som chung chu Douglas Kantia thokte chuan uluk takin an en fia ngal charchara atir lama Omaha a police ten chui ma se an na asot vak lo awangin Douglas Kantia thokte chuan an bo zui ta jok alo ni a heta hian investigator pakhat David Kofita tilve in ani hi Douglas Kantia nu chui thiam te kai shwai tu ber ani a hetiang nu chuina lama hian tholok theile in maktak mai hian fin fiana tharlam le dik tak tak a mu chuak fowa hei wang hian an na a po akai sang chakhle nge nge ti chuan David Kofita ho chuan nu chui chu an chhun zom le ta a Christopher po chui zui ngal ni in ama ni na Highland theina ang chi asamte akuthlate atin te chu DNA sample an nei theinan police chuan an lavek bok ani tin hetia Jessica I bauta thut makle na chu an na thona a khan a hlo alami alawa chu mai ba ka a ina aran vul zote a ming zoi tia a pho adwat em chu ngai to lo ti sha takin a ombil maya a parste a karte chu omlovin bo ma sila Jessica I anga nuhlim le harwang tha minun nem hetia abo taringot hi a om lo hle ni in an soi ti chuan abo ni atanga kar khatvel aliam hnu chuan akar hmu chhuani in an na thona atanga hlalutuk lawa alo omrenga
ma se akar cha bi hmu tur alo om lo thung police te chuan akar chu oluk taka an en fia mai ba ka fingerprint te hmu tumin ngor takin zongma se hmu tur thil thar lam om lova hei ba ka hian Jessica hian he akar hi tun hnai waya akhal nge ni ti fin fia na tur engma om lo boka amai ro chu hetia Jessica ikar an hmu le hnu hian police le Jessica I chung de tan phurna thar thlenin ahma aya ngor le zwala zon chhun zom chu an tum zela hetia an han thar thole me chuan a case chu twal tha thu boy tluk hialin athang na sata hle a police lam chuan Jessica I phone te check-in chu ta chuan me ni som kum sang ni paruk zana mi in an hmu nun ber kha chui thlengin chumi zana thil thleng chu a thian ti hne na tangin an hreta hlova me ni som zan khan an chen hauna apartment a an thian ti nen in hmu khomin hun hlim om tak an hmanga heta hian Jessica I chuan phone a khoi reng thu a thian ti hian soin tlai atang phei chuan phone call te po adong deuh renga a thian ti hne na chuan a thian pa Christopher chungchang po shil hlomin anin ngai zona a nge zia le afa pai thu te a shil veka anni po chuan an lo lom pui ve hle ani annu dewa Jessica I chuan phone call dong le in phone call adon hnu chuan a in buala makeup te in hnoin anin lo chu a chwa sana heta hian akal tumna hmun po Christopher in ni in a chwa hun hi zandar som pakhat atanga dar som pakhat le minute som panga vel ani a an omna atanga Christopher te in hlalutuk lo chu kar chuan panin a chuak ta alo ni police lamin a phone an chekna khan Jessica I chuan a thianu keri chu Christopher in kalkonga akalpa bia in dar som pakhat le achan ve vel ani a tin heiba ka hian Christopher po wa bibokin a thianu abiak nu minute som ni vela ani nge ti chuan zandar som pani le achan ve vela a thianu chu teksa wa bile in Jessica itan senani kan saum lo ti in awa teksa hei hi a thianu ne na mi pa an chho pui changa kot an man thin ni in a om zia chu hemi zan hian thil poi a thleng lo ti na ani ber ma se he message hi gari chuan a tlai deuh to awanga reply lovin atu zinga a hmu chuan a thianu chu khol le ta han tuma amai ro chu engma chana a hmu theilo hemi tu ka changa Jessica I an khol na reng chu voicemail a kal ta zel maya ama chu soilo a banking atanga poisa in transfer le poisa lak chwa dan vel po engma sha zui tur po a om ta reng lo ani abo hnu khan zon na run pui be muk mupin police ho mai pia lama mi in pe thanim tak po an ron chuak sup supa ma se akar an mu ba kha chu masona a om thei chuang lo omaha hi thingtam na hmun ni in hei hian Jessica I zong tu te tan po har sanna na satak asiama poi khoi tu tan la rong ti ral mai ol sampha in kaning ham dil kwal eker za samnga vel chu uluk taka dab fekani a elkhron lui kwanga chirdum le alui tuite po uluk taka zonvek ani ba ka Jessica I zong tu te chu in then sangin ngor takin zon na an thoka lunglian pui pui omna hmun le hmun nal tak tak te ache sol theina om tur te po an dab boka ma se hnu mathar lam hmu tura om theilo ama iro chu investigator David atel hnu chuan an nu chui dan po adang lamin ma po an son ve sha che zela Christopher in chung zim te a po nu chui na pui turin thla za ni lai la in a in chung mun sang sang abang te ceiling te a bedroom te le a motor da na te chu thatakin thla an lak sak veka heta hian a bedroom banga thisen per le kai dar vel po lo om nualin a then chu hmu thei mi alo te ani lain tam tak chu midlong po a hmu thei te an ni hloma a khum sir vel chu chutiang hlir chuan a khat veka ma se Christopher chuan chu thisen kai chu a kot a ti thi pala chumia a thisen chuak chu ani tho in a pha a amai ro chu police lam chuan luminal nu chuin atana thilchang kai tak arum bang vela le asilinga te an hnoya asilinga chuan thisen kai na hnu ma lo om ve bokin ahmalama arum banga thisen kai le asilinga thisen kai te chu midang mu har satnan rong warin alo hnoi nan veka chung thisen te chu forensic lama an infil nuwa Jessica I thisen nge alo ni ti an hre thei da hlau mai hengba ka hian
bedroom a khum khona le lukham khona velte chu thlak vek ni in mattress chu a letling zonga da ani boka chu mai ba ka batirim tui tak a room a chhit ni in thatak le dak zara ti fai chu ni lo ma se he room a thil thleng thopna tura uluk ve taka siam rem ani ti chu hairol ani lo a garesa garbage bag a thisen kai hnuang tu el pahni lo omin omaha khothlang lama dor pakhat receipt alo om tel boka vane thlak takin he dora hian cctv lo omin an inlet na a Christopher chu chumi dora chuan kalin athil lei hun vel po zandar sarili achan ve me ni som pakhat ni lai tho tan ni ani nge a heta hian Christopher hian rongwar te pheikhok no na te thil zia ti re na te lovalein arong leipo police tamin an enchian nuwa arum silinga thisen kai thupna na ahman rong ngei kha alo ni hloma ti chuan atopa Christopher chu ama du thlanna ngein police kota chuan in peta a heta hian police tam ero chuan finfiana andu khop tak lakmulovin Jessica ikha Christopher hian lo that reng poni se engman ruangi ahman ti te khoya nge arwang ada ti te chu police ril ro ti ha tu ani a thiam lo chantira thu boy han kaltir tor po in police tan alahar sahle ani a bedroom a mattress a thisen kai an mu khan Jessica ikha kar khatvel abona ani a chuti ani se chuan enga tinge Christopher hian uluk taka ati riral lau ti te po chu police te ril ti boy tu ani a tin ruma thisen akai na sajya te ngai to chuan Jessica hian Christopher room hi damin a chhosan lau ti po arin thei boka ma se chutiang ni se Christopher hian ama in Jessica hi ason chuak emmi niang ma se in chung vela la thisen kaina engma omsi lau chu mai ba ka a omna room atang hian chhuana hmun ni chau a oma atuk ver nei ve chhun zim takle in chung apo na step ni mai in tukver atang chuan angai na omlo khopin a theilo ni in alang box si heiwang hian step atang hian Christopher hian lak chho puitu anei ani arin om ta hle boka ti chuan Douglas Kantia police department te chuan thil ti swal tu chu an sheto anin nga ya ma se engtianga chenge ti ero anrin thu bakin ti ngai na ala omlo thung chu mai ba ka omaha a hian voi khat ma twal thina a reng a thatu po shema se ruangan mulo chuan thil sol ti tu chu thiam lo an chantir ngai lo tlat mai alo ni CSI lammi te po chuan theitop chho ve zelin David Coffey ta hovin ma an na zela Christopher in ni akar te chu uluk le zwalin an indik le a heta hian wane thlak takin David Coffey ta hian Christopher akara thisen a hmuda tlat mai a hmu na hi hmun thukru tak mai kar hnung lama a chunga lu lo phei chuan hmu thei mi alawa alo ni a chu ba ka thisen dang chu kar hnung lama a hnuaya hmule in hei phei hi chu police lamin an indik nu po a engma omlo nia an ngai kha ani a ma se Coffey ta hian a hmu chuak tlat thung hei mai hi alani lo Christopher Roma thomno dana a chemsei angreng tak samurai angde upahni wa hmu chuakin hei hi chu police ten a hma po in an hmu to thina a mai ro chu engwaka ma an ngai lo ma se in thana man ro bera a hmangani ang ti in rindan an nei le a hei ba ka hian Coffey ta ten an zon le hnu hian chemte engemozat Christopher Roma tang hian an hmu chuak le boka tin heng an thil hmu chwa sang te hi Nebraska University of Wathonin heta hian kar chunga thisen kai kha Jessica thisen nen ain milche thole samurai chema thisen laukai kha Jessica thisen nge ani ti an finfia ta a hetia hnu matharte an nei le zel taka chuan ahmalama an thil hmu chwa huan ti faina bakche khongde chu David a chuan test thale torin alo shila ahma kha chuan DNA engma an hmulawa ma se an han test le chuan Jessica DNA chu an hmu chuak le tatlat mai amai ro chu heta hi chuan asiam lai vela Jessica thisen hmulavin avon chana cho DNA an hmu a ti chuan investigator te chuan rinda nei le in me ni somzana Christopher Khan Jessica chu ama khuma amutlain athat ani an ringa hetia atha nu hian stepa khai chawin agara sa pomlu tanga chumi hnuwa akara hlangin
mun hriat lawa a the thang ta ni in an ngaia chumi hnuah Jessica ikar chu an hmuna hmuna khan avada ani an ring ta bera ma se rindan mai ani baka Christopher Roma inti faina hnu ma engma an hmulawa akar po kha a fai hle na in kofitan a hmu ba kha chu soisel bo angvel ani thung a samurai chempo kha a fai hle boka amai ro chu fin fiana atam tak emawangin Christopher chu police chuan Jessica O'Grady thattua puang tangenge in heta hian police lam chuan Christopher hian Jessica i ruang omna a soi chuan in rem siam an thei thu an soya anin rem siam na tur ang chuan tual tha awanga kumsom pakwa vel loi tang tur kha kumsom vel tangin a omdanin a zir phei chuan kumnga hnuwa adu anga chhuatir te po phal tur angin in rem siam pui an tuma ma se Christopher chuan anin rem siam pui tumna chu lo hnolin apa Bob Ewarton kot lamin ruang an hmu lo chuan mi thiam lo an chantir theilo ti a shel chu alo changchoi ve a apa chuan in rem siam na nei pui lo turin alo fui ve bok alo ni chutia kot lamin in rem siam pui an tumna apom tak lawa chuan Christopher chuan child anei angai ta a Michelle Wilkins a fapai tu pakhat zo kha atan ko ta dinga te chuan kumsa ni pasari top lama child chu tanin Michelle chuan Christopher Roma a omlain ama dresa tisen kaivel engma a hmu ve lo thu ko ta soya chu mai baka Jessica ile Christopher te in lai china chu engma lo ani thu soi boka hetiang bok hian Christopher ni chuan awa pa chu a chan viau maya awa pa chu ein hnuaya a om tho soin police ten an soile an hmu chhuania an soi chu a oi lo tlat maya Jessica i bozan me ni sompo khan awa pa chu ama che na nge ya omin beng cheng engma a om lo thu te a soya ama iro chu arum chunga bangte a ceiling tile hmun sang sanga thisen kai chu ko chuan Christopher chuan lamnen chuan in mil lo ati hle a hei mai hi ko dil ru ti bai tu chu alani lo police lamin Christopher an Jessica i tha na a man ro man ni an rin samuraya khan thisen tlem te chau hmu tura oma a man ro han en khan thisen te chu khoi khoya emo a kai om tak ni in chu ko zo na chu ani a tin abeju ma thomhnu dana kherunga tinge a om thil dang a pai bo tinen enga tinge twal tha na si chu a pai bo lo ti chu zona ani boka police tamin anrin dan chuan Jessica I phone te a wallet tele a thomhno te chu Christopher hian a pai vek ani anringa ma se enga tinge hetianga mi tha na bernia rin hlel thei tur hi alakol ring chu mai baka enga tinge arum bangvel ti fai vel si in akar chunga thisen tlem te kai kha enga tinge ada aban zona tam tak a omna chungin kot lam chuan achung thu chu darkar som pakhat nuwa an puang theita a Christopher chu thiam lo chantir ni in arwang hmulo ma se Jessica O'Grady thattu an chhuata ani a shem na tur puang ngalin tol tha thu boy wangin Christopher chu kumsum ria chung tang tura achung thu rel ni in hei ba ka hian mi tha na tur man ro akol wangin kumsom ni chung lung in tang tura thutluk na siam sak anita a police lam chuan Christopher chu tang to ma se ami tha ruang ber chu an la mu miaw lo awangin arwang chu an zong le tangat ngata police main lavin tlom nga ya zong tu po an thanim hle a Christopher in a tanga mel ni bial po zong kim viawin chutia an zon zel na a chuan kaningham dil bola mun korong an mu chuak ta hlau mai hei hi Christopher an Jessica I ruang da atum na nianga yin a chan po akara khan swadur te pakhat oma ma se abeidong ni ngei turani chu leilei khwar chu alo thatok lawa police lam chuan an rin dan chuan hetia lei alai hnu hian Christopher chuan ti ngaina a hriat lo awangin Jessica I ruang chu kaningham dila chuan a paita ni in an ringa ma se Christopher chuan engma asoi chuak du thlat lo ani police chuan Christopher pa in chu dabve ta zokin apa hi Robert Edwards ani a forensic lam chuan uluk takin an chuita a ahmalama Christopher chetna zulzuin apa ina swadur le rongda thatheina te chu andap kim viawa uinu chui thiam te atang chuan
Robert in vela engimo omashia in an umdana alang le tatlat mai Robert chuan Jessica thi nuwa veranda thar a in thanglama siama chu police lamin ring helin chu veranda chu an chat veka a hnoi le chu an hai le a ma se engma hmutur om chuang lova police lam chuan Christopher hian thurwal pui anei an ring tlata ama iro chu finfiana an hmu chwa renga Christopher ko thlabak alang si lo ti chuan Christopher po chuan a case chu kota pui soilo ani na lantir tuma beve in kumsang ni som pakhata kota chuan alut vele a kumli atan chung khan Christopher chu adanglam nge mai alandana tang ringot po in tan in chuan alaka za angai lo ti a hriat hle a chuti lai chuan Douglas kanti chunga tan ina tang dang lo om ve in David Kofita amma a Christopher Kesa thohlok deu investigator kha alo ni reng maya ani hi finfiana sem chop thuwa thiamlo chantir ni in amma a Jessica I case le case dang danga maktak maya finfiana a hmu thin chu ring hlelin police lamin anlo chuile ta jek alo ni a thiamlo chantir ni nge in waini le karabara khisa po Kofita hian maktak main finfiana a hmu chhuaka hemi te hi an huana rap thlak taka thani in Easter Sunday kumsang ni paruka thil thleng ani a amma a Jessica I case angkhan poi khoi tu nia an rin kar chu police dangin an enfia nuwa Kofita hian maktakin chu kara chuan DNA hmu theina tur a hmu chuak hlul alo ni ma se he athil hmu chwa hi an han enfia le an rin hnilte in puana atangin poi khoi tu ani lauti an thre chuak ta si a Christopher te case po kara thisen tlem te le Jessica I thana nia an ngai samurai mi po kha da chop ni nge in ko chuan an sheta a ma se he awang hian Christopher chuan thiama chan pha lauti kotlam chuan an puang thung David Kofita be thung chu kumli tang tura thiamlo chantir ani a ama iro chu thlasom pali atan hnuwa parola chwal eni in ani chuan thiamlo na ani lo thule a enga ma ai nam hnoi lo thu a soi thung ti chuan Jessica I ruang chu theito pin police te thlom ngai polten zong ma se tun thlengin an mutari lo ani